Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, in zavaiin chibei tha mi ka buk a che u. Tun tumah chuan football a thil thleng chanchin ngaihnawm leh mak thenkhat te ngaihthlakna hun i lo nei ang. Pakhatna, Sanghnih 12 khan Leo Messi-a'n goal 91 lai khungin football history-a kum khat chhunga goal khung tam ber record siam mah se, trophy erawh pakhat chiah a chawi a, Spanish Copa del Rey a ni. Pahnihna, Cristiano Ronaldo chauh hi football history-a trophy pakhat mah a chawi lova Ballon d'Or dawng thei awm chhun a ni. Cristiano Ronaldo hian 2013 kum khan team trophy pakhat mah chawi lovin Ballon d'Or a dawng a, mi tam tak sawisel pawh a hlawh a ni. Chutih rual chuan 2013 khan Cristiano Ronaldo hi mimal takin a che tha hle a, club leh ram tan goal 67 lai mai khungin European Golden Shoe leh Champions League top scorer award te a dawng a ni. Pathumna, World Cup final a chak lo ngun ber, Germany. Germany hian World Cup final tum riat zet mai an lut tawh a, tum li, 1954, 1974, 1990 leh 2014 ah te champion mah se, tum li tho, 1966, 1982, 1986 leh 2002 ah te a vanduai zawkah an tang thung a ni. Palina, Juventus hi UCL final a chak lo ngun ber niin vawi sarih lai a tlawm zawkah an tang tawh. Italy club hlun hian UCL final tum kua lai mai khel tawhin tum hnih 1985 leh 1996 ah te an champion a, tum sarih zet 1973, 1983, 1997, 1998, 2003, 2015 leh 2017 ah te final ah a vanduai zawkah an tang thung a ni. Pangana, football a dan pawimawh tak offside hi 1963 atanga hman tan a ni. Parukna, inkhelh hun chhung pangngai leh extra time thleng pawha team pahnihte an inhneh tawk hnua a chak zawk zawn nana penalty shoot out hman thin hi 1970 atanga hman tan a ni. Pasarihna, Serbian player hlui Sinisa Mahaclovic chuan 1999 khan Lazio tan Sampdoria lakah match khat chhungin free kick vawi thum lai mai a chhui lut a, A pui mep mep hle. Tin, Mahaclovic hian match khata free kick vawi hnih chhui luh tum thum lai nei bawk a ni. Pariatna, Argentina player hlui Martin Palermo chuan 1999 khan Copa America-ah Colombia lakah match khat chhungin penalty vawi thum zet mai a hla a. Guinness World Record Book-ah international match khata penalty hla hnem ber tiin a hming a chuang kulh mai le. Colombia laka Palermo penalty pet hmasa ber hian goal kham phei a fuh a, a vawi hnihna hi goal kham phei chungah a thlawk chho luah mai. A vawi thumna erawh Colombia goalkeeper Miguel Calero chuan lo dangin Palermo tan chuan July nili 1999 kha ni duhawm lo tawp khawk a ni. Pakuana, Football history-a red card hmu tam ber, Bedoya. Defender hruang hrauna leh ro thap em em mai Sergio Ramos hian a professional career-ah red card vawi 30 lai mai a hmu tawh a. Hetih mek lai hian Colombian player hlui Gerardo Bedoya khan a professional career-ah red card vawi 46 zet mai a hmu a ni. Sawmna, Football club hrang hrang 31 tan zet a khel thei, Sebastian Abreu. Uruguay player hlui Sebastian Abreu hian a professional career chhung khan club hrang hrang 31 zet tan a khel hman a, ram hrang hrang 11 ah te khel kualin chung zingah chuan Argentina, Spain, Brazil leh Mexico te pawh an tel a ni. Tin, a thlawp khelna langsar leh hriathlawh do pathum te chu River Plate, Real Sociedad leh Botafogo te an ni. Abreu hi tunah hian kum 48 mi niin Mexican club Tijuana head coach hna a thawk mek a ni. Sawm pakhatna, nikhat chhunga competitive match hnih khel thei Mark Hughes. Wales legend hian 1987 khan nikhat chhungin competitive match hnih a khel hman a ni. Wales tan Euro qualifier game-a Czech Republic khawpui Prague-a Czechoslovakia hmachhawn hnuin thlawhna nen Germany lam a pan nghal vang vang a. DFB Cup-ah Bayern Munich tan Borussia Monchengladbach lakah second half atangin a va inlan leh nghal a ni. Sawm pahnihna, goal 46 lai khung thei goalkeeper Jose Campos. Mexican legend Jose Campos chu goalkeeper ni mah se, a career chhung khan open play atangin goal 46 lai mai a khung a ni. Campos hian goal venhim bakah goal khung a thiam tel a, hei hi mite aia danglam bikna pawh a ni. A inkhelh thin lai khan goalkeeper position-ah inkhel bul tan mah se, a team ten goal an mamawh a nih chuan goalkeeper dang lo lutin Jose Campos hi striker position-ah a han chho thin a, vawi tam a team a chhan him a ni. Sawm pathumna, lu hmanga goal khung hla ber John Samuelsen. Norway player Samuelsen chuan Odd Grenland tan Tromso Idrettslag lakah September ni 25 2011 khan meter 58 feet 190 vel zera hla atangin a lu hmangin ball chu goal-ah a to lut a, football history-a lu hmanga goal to luh hla ber a ni. Sawm palina, Bicycle kick goal hla ber Zlatan Ibrahimovic. November ni 14 2012 a England leh Sweden ten friendly match an khel tumin Zlatan Ibrahimovic chuan meter 28, feet 90 vela hla atangin bicycle kick hmangin goal a khung a. Hei hi football history-a bicycle kick goal hla ber niin amah Zlatan Ibrahimovic ngei pawh hian a chhuang viau nghe nghe a ni. Sawm pangana, Zlatan Ibrahimovic hian UCL-a game hmasa berah te, La Liga-a game hmasa berah te, Serie A-a game hmasa berah te, Ligue 1-a game hmasa berah te, Premier League-a game hmasa berah te leh MLS-a game hmasa berah te goal a khung vek. Ibrahimovic hian September ni 17, 2002 khan UCL-a game hmasa ber chu Ajax tan Lyon lakah a khel a, he match-ah hian UCL-a goal hmasa ber pawh a khung nghal a ni. Tin, September ni kua, 2006 khan Serie A-a game hmasa ber chu Inter Milan tan Fiorentina lakah khelin goal a khung leh bawk a, he match-ah hian 3-2 in a team te chu hnena a chanpui nghe nghe bawk a ni. La Liga lamah chuan September ni khat 2009 khan Ibrahimovic hian a game hmasa ber chu Barcelona tan Sporting Gijon lakah khelin he match-ah hian goal a khung a, Barcelona lam hi 3-0 in a chakpui nghe nghe bawk. Ligue 1 lamah ve thung chuan Ibrahimovic hian PSG tana game hmasa ber chu August ni 11 2012 khan Lorient lakah khelin goal a khung leh nghal bawk a, score erawh 2-2 niin match a tawp thung a ni. Swedish legend hian 2016 nipui bazar lai khan free transfer in Manchester United a zawm a, Premier League-a game hmasa ber hi August ni 14, 2016 khan khelin Red Devils tan Bournemouth lakah goal a khung nghal a, a team te chu 1-3 in hnena chanpui a ni. Hetih hun laia Ibrahimovic upat zawng chu kum 34 leh thla sawm lai a ni tawh nghe nghe. Manchester United a chhuahsan hnu hian MLS club LA Galaxy a zawm leh a, LA Galaxy tan hian a game hmasa ber chu March ni 31, 2018 khan khelin sub atanga dah luh ni mah se, an khingpui Los Angeles lakah hian goal hnih lai mai a khung a, 4-3 in a team te a comeback pui a ni. Awle, tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, khang football a thil thleng mak leh ngaihnawm ka rawn sawi sawm panga atang khan eng kha nge mak ber tih kha comment na lamah in lo sawi dawn nia. Kan video te hi tha in tih a bengvar thlak in ti anih chuan like lo pe ula, kan channel hi in lo subscribe bawk dawn nia. Thlirtu zawng zawng te in zavai chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e, hun hman nuam vek ule.